Ar Lalawmzuala ka ni a, tun tuma kan zir ho tur atan a kan chhawp chhuah chu Mizo tawng kara tawng dang zeh chungchang a ni a. Hei social media te Mizo tawng lama thahnem ngaihna a nasa a, Mizo tawng i uar ang u te kan tia kan campaign nasa a, kan sawi nasa a. Chu chu Mizo tawng hi kan thinlungin kan ngai pawimawh tak tak em? I kan ngai hlu tak tak em? Kan thinlungah kan dah pawimawh tak tak em tih lai kha he vawiina kan zir lai atang hian a lo lang nual dawnin kan ring a, chulai chu kan han zir chhan pawh a ni dawn a ni. Tichuan pakhatna atan chuan thubet kan tih chungchang hi ih sap tawng chuan affix an tia thuhma bet te kan tia thuhnung bet te kan tia chu chu Mizo tawngah ih hian a pawimawh em em a tichuan entir nan In control tih hi ka ziak ta a ni. In tih ri hniam, in tih ni lo, in tih ni bawk si lo, in tih ri hniam hnua vap awm a hi, awm thin a hi. Hetah hian in hi thuhma bet Mizo tawngah chuan a ni a, ziah zawm thin tur a ni ta a ni. Chu chu Sap tawng nena kan zawm a nih pawn Mizo tawng kalphungah thubet a nih tlat avangin in hian a zawm a ngai si a, in Mizo tawng leh Sap tawng ziah zawm put pangngai kha a lo inhmeh chiah si lo va, chuvang chuan hyphen hmangin a inzawm a ni, Mizo tawng kalphung ang khan a inzawm a ni tih kha a chiang ta a ni. Zu in hi ka in control zo lo taila chu in control hei hi hyphen hian a zawm tihna a ni ta chu chu hyphen tel lo a kan tih chuan a Mizo tawng kalphung kha a ni tawh lo ta a ni. Inzawm tur a nih avangin entir nan a in fit hle mai. Kan tih chuan in leh fit kha Mizo tawng kalphunga thu kan sawi avangin a inzawm tur a nia, chuvang chuan ih inzawm tih chhinchhiah nan hyphen hi kan dah thin ta a ni. Chu chu Mizo tawnga thu hmabet kan neih chu a lo ni ta a. Tichuan thuhnung bet kan nei bawk ta entir nan. Lianan iron rawtin a vua. In hi thu hnung bet a nih avangin Mizo tawngah rawt rawt hi Mizo tawng a ni chiah si lo va, amaherawh chu inzawm tur a lo ni si a Mizo tawng kau chhia chuvang chuan rawt leh in hi a zawmna atan hyphen kan hmang ta a. Tin. San te pawh hi thuhnung bet a lo ni ta a, chuvang chuan Liani hian a fapa hi a committee san reng mai a chhuah tiang a kalsan kan tiang chi tho kha a lo ni avangin ih thuzawmna hi san hmaah hian ih committee hi Mizo tawng pangngai a nih loh avangin tawng dang nena inzawmnaah khan hyphen tiang hi kan dah thin a ni. Chu chu dah thin tur tihna a ni ta a. Tichuan thubet chu a chi dang tam tak pawh a awm a, chu chu lo duh tawk ta mai ila. Tin, khungna hi a awm bawk a. Mizo tawng in thu kan sawi a, Mizo tawngin thu kan ziak a a nih chuan kan ngaihtuahna kha Mizo tawngah ih a kawngpuiah khan a kal tur a ni maw? Chu chu entir nan Tian lo ziak ta ila, Mizo tawngin thu kan sawi a nih chuan India in General Election bracket inthlanpui a hnaih leh tawh hle mai tih ten mi tam tak chuan kan ziak ta a ni. Mahse kan sentence leh kan thuziah hrim hrim kha Mizo tawngin thu kan ziak a thu kan sawi a, chumi a nih chuan Mizo tawng hi kan dah hmasa zawk tur a ni. A kawngpuiah khan India chuan inthlanpui Bracket chhungah General Election a hnaih ta hle mai maw? Chu chu sap tawng leh tawng dang chhiar thiam vak lo pawh khan bracket chhunga mi hi chu a pawna mi sawifiah leh chhawnna atana kan belh mai mai a ni ta a ni. Chhiar pawh ni se chhiar tel a ngai kher lo. Chuvang chuan ih tawng dang thiam vak lo pawn mar taka mam taka Mizo tawng an chhiar theihna tur khan Ih, hetiang hian tawng dang hi chu a pahnihna zawkah a sawifiah belhna ah chauh kan dah thin khan Mizo tawng kan ngai hlu kan ngai pawimawh a, ih, a kawngpuiah khan Mizo tawng zel kha kan hmang dawn tihna a ni ta a ni. Entirna zirlai zirlaibu siamtu te pawh Sunday School zirlaibu te pawh ih, khawpuia mifing leh mithiam awm tamna chuanin A tawng dang a lo awm pawn harsat an harsat vak lo va. Mah chu thingtlang kil khawr deuh a lehkha zir mang lo te Sunday School zirtirtu an lo nih chuan bracket chhungah ni si lo i Mizo tawng kal tluang pangngai a tawng dang kan ziah tam lutuk chuan an lam dan te lo dik lo va, an zirlai te pawn an lo nuih phah ta a, ih thil hrehawm kha a awm awm thei a ni. Chuvang chuan Mizo tawnga thil kan ziak hrim hrim a nih chuan hemi ih a kawngpui a main road ah khan Mizo tawng a kal tlang tur a ni. A sawifiah belhna ang chi chauh ih a belh chhana ang deuh chi bracket chhunga mi zawkah khan tawng dang kha Dah chauh thin ta ila Mizo tawng kha kha khan a ti hlu leh zual dawn tihna a ni. Tin, hawrawppui chungchangah hian entirna han pe leh lawk ila. Nimin khan computer lei turin an kal ti ta ila. Mi tam tak chuan sap tawng leh tawng dang a nih avang hian a bul hi hawrawp pui tur emaw hi kan ti deuh tlangpui a. Kan thil ziah ah hian Mizo tawng kara sap tawng lo tla zep ah hian proper noun pawh ni lova mi pakhat thil pakhat ina hming an neih bik pawh ni lova chuvang chuan hetah hian capital hawrawppui a ngai kher lo a ni. Chu chu sap tawng a nih tak avang hian hawrawppui tur emaw hi kan ti zel a, ih chulai chu kan hriat a pawimawh a, Mizo tawng kalphung pangngaiin kha kha rilru kan pu thin tur a ni tih lai kha entir nan Mama chu an subject a harsia ka khawngaih ngawt mai ti ta ila, sap tawng a nih tak avang khan S hawrawppui a tih kher kha a ngai lo. Chutiang zel chuan hetia ziah mai tur hi a lo ni ta a ni. Chu chu mi tam takin a a kan ngaih pawimawh vak lem loh, kan hriat ngai lem loh te pawh niin a lang a. Chuvang chuan sap tawng a nih avanga tawng dang a nih avanga kan sentence laklawh a lo tla zepa kha Hawrawppuia tih hrim hrim zel tur emaw tih hi kan tam avangin chu sawi ve kha a ngaiin kan hria a. Tin, thil tih hun sawina, thil thlen hun sawina ang chi hi sap tawngah chuan thil tih sawina vapah khan ed te an belh a, belh loh chi te pawh chi hrang hrang a awm ta a ni. I vap khan, vap tih danglam hret khan kawng ro a su mai a, thil thleng tawh a nih te, thleng mek a nih thu te leh lo thleng zel tur a nih thu te, nakin a mi tur a nih thu te pawh sap tungah chuan i vap thumal tih danglam hret khan. A sentence kha a ti danglam mai a, a siam mai a. Mizo tawngah chuan chu chu a ni ve tawh lo va. Chuvang chuan Mizo tawngah chuan thil kal tawh sawinaah chuan tawh tih te, tin a hun chungchang sawi ten kan ti fiah mai a. Thil awm mek kal lai sawinaah chuan mek te, tun tih ang chi te khan kan sentence kan thuchhiah kha a ti fiah mai a. Hun lo la kal tur lam sawina chuan tur tih te, ang tih te, dawn tih te kha khan kan sentence kan thuchhia kha awmzia a neih tir a, a fel mai ni. Chulai takah chuan Mizo tawnga thu sawi kan nih avang leh Mizo tawnga thuziak kan nih avangin Mizo tawng grammar, Mizo tawng kalphung zel kha khalaiah khan kan rilru ah a awm tlang tur a ni tihna a ni. Tichuan entir nan Chulai chuan kan hriat a pawimawh chu ka sawi ta ang khan Mizo tawnga thuziak kan nih avangin ih Mizo tawngah khan sap tawng grammar, English grammar kha va bilh luh tel kher tum tur a ni lo tihna a nih chu. Entir nan i message kha ka delete daih tawh ngan tia delete hi kan hmang mai a, a dik mai Mizo tawng kalphungah ka deleted tawh kan ti ngai lo tiru hei kan hmang ngai lo va. Ka thu post kha ka edit tawh kha aw kan tia edit hi kan hmang mai a, ka edited tawh kha aw kan ti ngai lo a ni. Mi thenkhat chuan biakin sa a hna tlan neih entir nan ih committee secretary in hnatlang hnatlan neih kan rel a. Ni hnih thlanga 20 25 ah hian hnatlang nei ni se tih pass a ni. Hemi tur emaw hian ti deuh kher thin a ni. Maw? English grammar hemi kher hi a ngai lova, hetia ziah mai tur hi a ni. Chu chu kan hriat a ngai a, entir nan Leave leh left tih pawh hi entir nan group atang khan a leave daih tawh alawm tih mai tur hi a nia. Left hi sap tawng grammar mil zawnga Thu va cheh tel kher a ngai ta lo a ni. Thenkhat phei chuan group atangin ka left dawn te an ti mai mai a, kha kha a Mizo tawng kalphung tawh lo a ni. Chu chu kan hriat a pawimawhin kan hria a, kha chu duh tawk leh phawt mai la. Chuan pangana chuan pakhat aia tam sawina ang chi hi. Sap tawngah chuan pakhat ai tamah chuan S an bela members an ti mai a. Tichuan anni saw chhungkaw member Sawm lai an ni, ti ta ila. Member hi a tawk mai a ni. Mizo tawngah chuan sawm khan pakhat aia tam a nih kha a sawi fiah sa ta a. Sap tawng grammar ang kha kan mitthla a awm thin avangin S belh tur emaw mi thenkhat chuan kan ti thin ta a ni. Chutiang chiah chuan thil dangte pawh ih. Naktukah field hrang hrangah kan inkhel dawn. Sap tawngah chuan S a ngai ta a ni. Mahse Mizo tawngah chuan hrang hrang khan ih Pakhat ai tam a nih kha a sawi fiah sa vek a, chuvang chuan fill tih mai tur kha Mizo tawng kau chhe dan chu a ni ta a ni. Chuvang chuan pakhat aia tam sawina ang chi hrim hrimah pawh sap tawng lam tawng dang kha rilruah dah lo ila fill tih kha dik mai a ni. Kha chu entirna sawi tam pawh ngai lovin kan hria a. Paruknaah chuan Kan sawi duh chu Mizo tawng ngaih pawimawh leh ngaihhlut leh uar te kan zir nasa, kan inzirtir nasa social media lamah te. Mahse a sawi tam tak hian A practice a taka kan hmannaah hian kan ngai pawimawh tak tak leh zo chuang lo te pawh hian a lang deuh thin a, chu chu kan ngaih pawimawh leh pawimawh loh entirna tlem kan siam dawn a ni. Hei helaiah hian Mizo tawng hi first ah ka dah a, English hi second ah ka dah ta a ni. Entir nan. Dawr kawngkhar darthlalangah Push a hnuaiah bracket in nam rawh tih a lo intar a hmun thenkhatah. Hmun thenkhatah chuan nam rawh tih lianpuiin a lo intar a, a hnuaiah push tih a lo intar a. Hei hi sap tawng ngaih pawimawhna zia a nia. Mizo tawng ngaih pawimawhna zia chu hei hi a chhan chu. Mizorama kan dawr dawrkai te pawn min dawrtu za a sawmkua pakua vel hi Mizo tawng hmang leh Mizo te kan ni a, a rawn chhiartu tura za a sawmkua pakua vel kha Mizo tawng hmang vek. Ngatinge chutiang ni si a lian kulh zawkin pus hi kan dah a, nam rawh tih hi a te zawka kan dah tlat. Mizo tawng kan ngaih pawimawhna kha tah hian a lang ta lo zawk a ni. Chuvang chuan nam rawh tih kha lian deuhin post tih hian bracket chhungah emaw te zawk deuhin ziah hi Mizo tawng hmangaihna ziah chu a ni zawk ta a ni. Mizo tawng dah lan sarhna ziah pawh entir nan thil dang pawh an ti leh lawk ta ila. Zun in bangah hei hi lo in tar a, zun in kawngkhar ah hei hi lo in tar bawk a hmun dangah chu kan sign board te ih kan fakna kan dawr fakna ang chi te hetiang chi hrim hrim ah kan banner ah te pawh a ni ang chu Mizo tawng kan ngaih pawimawh a number one a kan rilru a awm chuan. Hei hi kan ziah tur a ni. Sap tawng ngaih pawimawhna rilru atang hian tihian kan ti kulh zel a, a mamawhtu a chhah a, a chhawrtu zawng zawng kha tam zawk kha ih Mizo kan ni si a. Entir nan. Dawr pakhat bangah Chulet tih hi a lo intar a, chumi ngheng chuan mi pakhat hi a lo ding a chau deuh hian dawr luah tur ka duh a, dawr ruak ka zawng a ka hah tawh lutuk ka hmu si lo a tia luah theih tih lo tar ta se Mizo tawngin Kha kha a va zawt fiah mai dawn kha lo ni a. Hetia lo in ta ringawt kha chuan eng nge tih kha a hre ta miah lo tina a lo ni ta. Chutiang zel chuan a mamawhtu tam zawk si a chhiar Mizo tawng chhiar leh hmangtu tam daih zawk si ah hian a sap tawng hi kan han uar a. Tiang chuan ni thil dang dangah pawh a ni. Mizo tawng kan ngaih pawimawh leh ngaih pawimawh loh kha mahni ah lo in enfiah nan te pawh hmang ta ila tha awm e. Chu chu Mizo tawng kar a tawng dang zeh ti chungchanga point ruk ang deuhin kan sawi ta a. Khati chin kha tuna tan chuan duh tawk mai la, episode dangah a chi dang te pawh kan la zir ho zel tur a ngai la tha nge ka lawm e.